siam zo trip o ole hi po ben siam le karon man hal nei ole mo Zain Tim Lim Khan an thu don bawhzuin police te chuan Lunglaia hotel pakhat an dap Zanin thimhlim khan an thudon bawhzuin lunglei police te chuan Lunglaia hotel pakhat an dapa rin hlel thil thua he hotel room number zahni le pasari na lo om mi pahnih te chu thu zo fiatan police station a an hruai ngal ani thu chiang zo kan hriat thuai kan be se shalom vanal veni RTS news Ôi cái dù lâu quay chê ngắt kia anh mình tin thế là ya anh năm người anh đi lâu thôi Mami pa tum som sari pasari nei na soi ni an du than na ma ani an puila ka 6 month ta ka wanga chwa ti le ha ni heti rual hian hotela tin tu te hi no chu zo tam tak te koi khom to lo turin an zil haubo Te I moi na le I chat na te Utange ni le lo thing the mo không có ngại lắm nha không ai thua la anh em tụi
Ingin doa. Kok nong hi o phong in. Jenny. Jenny, kok ngayon bay kaso? Orang, ni siya tamiro. Jenny, kami zana rin na bulamik ka kaniya. Kung ngayon katong sa inyong naitlas sa tayo. Jenny, mila siya lau hmeichhiaah, kaming jo na niya. Rin na niyan sa niliam da insiamsiak kandi. Mipa. Oh, kacha. Insiamsiak. Ingat min sut lum lo. Có tiếng nghe thiền pa, mà quý thị nó chắc cái này em. Dam hi kaning thi ka du. Nun hi ka ta nom ziom ve lo. Có cái thiền pa, lên chút tiền. Pakhat chỗ. Thiền pa, anh em gì lại hết tay om. Ka thiam lo ni. Ka nun hi be dong ve to ka dam thlak la po ka nei to lo. Anh ấy soi chú, ông gì lại thiền pa, anh ấy quý thị nó chắc cái này em. Cái số khó về lại Pathianin mua bộ thiam trắng thế cái này to lo sim. Thì hi ka tan dam no chuna ni. Chút tiền ngót chú, ở vắng mặc om về. Chena Christian cái này. Isu po ka siya Bible po ka siya chin ma siya kay ni ang saltan hi chu khover siya thiam chi ni lo Pathian lu pon ni ngaihdan thei lawang ma ni me po ka ngaihdan thei lo chu ni hi Anh po chú này xe, cái chân trên mình xịt là quý thị nó chắc cái này chuan, cái bùi ăn chơi. ka no pan lai tang hian no pang har le ti zok hi ka ni lo sim chu mani in kil toina le in dan hiam na nei chung hian kan nun hi ka chiar chho char ani ber mai thian te le khotlang mu sit na hi ka tur chho char ti la ka soi sual om no ve chu chuan kan nun na po na sa takin hmong anei chho tareng boka Chú, ở vắng mặc om về, nắng mai ngaihdan mấy ni lâu mò. Ni lo we chu ka thil ton chuan ka ril lu le ngai to na sa takin a hmonga lo thei lovin ka kom thin te po midang laman lo ni ta min kom du tu te chun ka kom lo chuan ka khover ku tuk ver hi azim don sia ka thian ten an lo zir bok nen a to pa phei chuan ma ni an pui Tôi hết tiền mẹ. Chuan chú mi công chú iso chầu char em nè. ni lo shu to hmeichhiaah sang hi som pareta mani an pui kop phalna dan an siam thatnu tang phe ka chuan kan pong por le zola kan dik na kan hriat kar rawangin hlau po kan nei lo ni ber ma se nun hlim na reng hi ka musi lo rei hlo le mani an pui kopin in hnem ka toma chung rela nom zo tak tak si lo engkim me hian thi tur hian min nor ani ber me hian ka hria mani in ti hlum ka tum lain kamol phona bel cha tu mai ani don bok si min ti hlum thei tu hi omse ka tingoi ani ber mai Khovel dan zong in phal sak chama se. Thiền pa, Bible chiar ve thiền tawa. Pathianin, MṭKP atan, hmeichhiaah siam ti riatro. Chu ti ni chuan
Pathian rin chanin isal ta na boya ta hi ichuak the ni ti fiam ai a thei lo katum na satol tu thil thei ni lo mihring chakna beile ti tum chuan eng tika mai thei lawang ma se Pathian rin chan chuan I thei ani ka kalna turte a box sia ka kalsan photang te cái number nia min mà huna milo bedonia chuan rin hi ka ba bedeu chot thina anin pathian thunen the top min chho poya ti chuan kanun bon na satakin ma son pha ta ni Ani matinge kha hotel la khe kha ni no ma. jini milo suite rina polo polo ko mai tu cho hi Ui, John te hi, te sa chu chuan no ka ru. ne ka ron leng thol do ni hi Lo leng ro in ban do lang khat. ge lo te ai lo boy em Wai lo he eng ngo te ka lo khoi ve mai mai. Chu ro u. An ron lang khat reng reng em eng ti thina. kim kim he kan do kal san chu thir sia thiam lo de kan ne a abikin rin ale jini Ani mo jeni I John han ka chungchang hi lo soi te em chu ka shelawa. Ti khan lo thulo gula in tu te ka bala phatang on. ye jini kim kimi kha ke mani anga har sa na tok ve pathian khongai na zara chan chu na chang ve ta ni kha Engi soyom ja chu. kim kim hi zan khat chu Ni ni lo soi ve la. In ban lo soi tui ve. ni kim kim hey nun hui te kan lo soya khami jana til teng kha khá giản khan mua nha khá giản khan vì đồng người thân của ông mà xin mà mặc với chân ít mặc với giày chuột tôi không có nghĩ tội và theo như nào hắn có chung trời hết ta lời bà thì ông mình nghĩ con chân tôi tụ em một cái những điều cái thế rồi xoát lên khan ngaihzawn hi pa ngai takin kaneya amai ro chu setenan mi tam tak a thlemluh na hmun nge a chuan thlemluh ve kanita a mi papa ngai ngaihzawn kanei to te aya min kher zok le ka du le mamo te an sha zo ka wangin reilo te a chhuwa le tum kha ka in ham tang hnet chho ta tel ani dik ta ka soi chuan ma ni hmeichhiaah pui ngaihzawn kha nuam ka ti ni huna kal zela ma ni in thiam lo na le dik lo ni a in shat ni chuan min fana thiam lo in ti chung si in chhuwa har sa ka ti to bok si kamang ang tak zetani toy zong in soi mai la zan kha chu ko omna bula in pakhata anin khom thom hi ka sha mi sang ina thuan han soi zo to hnu chuan bible chiari hi ka shata a chu ori ngei chuan ani ka thinlung ti ke somta chu Pathian thu thengin ai tlangu Genesis bung khat chang som hi pasari ti chuan Pathianin ama an puin mihring asiama Pathian an pui ngein ani asiam ni mipa
mipa le hmeichhiaah a siam ani Leviticus bungsom ni changsom pathum Leviticus bungsom ni changsom pathum mi in hmeichhiaah amutpui anga mipa amutpui chuan thilten tak anti ve ani a ti hlum ngei tu anni an thisen mo chu an chunga tu Atopa chuan nihna ka changta ni khát thì tên lẩu lên anh mò tuần lại in lẩu lên khát về thì lẩu mua lẩu đi nào phải bên thang lốc nghe thì khăn nuôi còm rồi khăn nuôi cái khăn nuôi đặt cái mi rồi Jadi kakak kim pasal dia akan Katan chuan uri na hitu Pathianin a van ter ko ron tir Kansel ta na changa Zalenna dar min wa saktu awmherh ni aba awmherh ni ga ilong chuan tuna kan ta na khura tang tam tak te hi an chuang vek tu nge yang kami zan to kan ka shen pa nin be dong be to tin non ko la ke ni rin hi ko tu rin ka lo ko ma ka hotel kan an om don ti ka chi na chu bang chuan rin ka ko to pa anin in program jong jong to thul ve pin aram ka se kha be se lo to pin police khan ni ron nang chi me ta se TV la ma sui fia dei ke de vin Pathianin wal ko ta pin kan ta khania Urin ka thiam lo ni itu soi ka ngai thadu lo ka thiam lo ni hian thil theng zong hi pathian rem bro tani ye jeni khovel mi tena matan ma ngai ton te hi Pathian chuan ni an san ngai lo wa chumi kong ko mu thei tu ri na te ang tlangwal thal tu ki mu thei hi chu I van nei lu tu kringot he ke thing ko in chung ko pa ngai tak din thei turin kong min ko mu sakar Pathian hi chu van chatak em Ṭhalai